khochak Hripui vena damdoi chu March ni som paruk tholenia khan avoi khatna tan mihringah enchhin hanita a khovel pum tuam tu he Hripui do konga beise na siam tu ani meka mase man tak tak thei tu re ro chuan thlasom pariat chung vel hun aladu maithei angeye ti wanga man ngal ngot thei hani don lova Hripui laka invena damdoi hian natna dang alo thlen pal theiem ti te enfia alangai dona wangin man mo hi thil thei tak tak ani lo bokane damdoi minga hian mRNA 1273 an wa US National Institute of Health le Moderna Company te tangkopa an siamania March ni som paruka khan Jennifer Holler chuan he Hripui laka invena tur damdoi hi adong china mihring zinga adong masaber hanitane Enchhinna hi atho khatna tan kumsom pariat le kumsom nga panga inkara karuk chung kan nei dona anen chin turte hi risel thra he rikai lote hanidona anbana damdoi an chiulu hian an taksa ngong dang vung le khosik te aron thlenem ti te chu an enfia dona ne he Hripui natna rik hi lallukhum mangdewa par chhuwa kania apar lai tak mai hian mihring timur awathun zom thina hei hi natna ani chan tak chunin tuna adamdoi enchina hian he apar laia genetic information messenger RNA anti mai chu anda tela taksa a chiulu ani hnuwa anin thla punganga taksa a natna do polin aron beizui don ta a an hne thei ani chuan anatna lai tak chu hne in haom don ta a he Hripui hi a hlau om to don lo tina ne taksa chunga an chiulu hi Hripui yang chuan a hlau om lova an Enchhinna te hian hri an kai don tina po ani lem lo bokane kan tarlan to angin he Hripui damdoi hi ram hrang hranga mithiam hrang hrangin an buai pui meka tuna Enchhinna ba ka hian USA in khwarbok Gilead Sciences chuan a en kol na tur damdoi remdesivir anti chu an buai pui meka ani phei hi chuan mihringa Enchhinna hi a hmor an bok leklek thei to a khochak lama doctor te chuan he nanna dona tan hian damdoi hi a man tlak nin an soya he po hian beise atisang hle ne US lama in khwarbok inovayo chuan DNA lama thok turin damdoi an boi pui ve thunga April thla chuan Enchhinna nei man an tum to a Regeneron company lampoin kan taksa a he Hripui do thei lak ran tumin an lo boi pui ve mek an hlo tling thei ani chuan he natna do thei tur chu taksa a chiulutin engemaw chen a hlau om zual laia man tangkai ani thei dona anni lam hian nipui lain Enchhinna nei man anin beise ve boka adam doile inven na hmuchuak turin khovel chuan thei top tak meu meu achua Enchhinna nei angai hian hune ro chu adu deuh lo thei lo thungane he Hripui hi alan chuadana za a somriat ngot mai chu analem lo hritlang le khosik satlia na thopui lop lop thei tur hania za a som pali chu anna zual niin za a panga chu hlau om khop ani thunga alan chuadana anu hnung pahnia hian hri chuan thok na lama har satna asiam thina chuapa tui hain siama oxygen alut thei ta lo thina ne atamber na lem lo chi hi chu kar khat chungin handam tlang puya anadeu chuan dam chuak turin karuk borvel anmamo ve thungane an chut na tharlam bera chuan he hri hi akai zong zong za a pakhat vel chawin an thi puya in kai chona ol samai ba ka adam doile in ve na turla om lo chuan ati hlau om tamai chau ni te po in halanga tuna adam doi thaber chu film khur alane ramthrang ranga adar nuwa he Hripui lendan hi stage lia thlen thei ani towa a stage masabera chuan hri hi choklu hania a len na ramatanga ron honemo ron putlu thin hania a stage panina chuan heng hri ron pulu te bul hnaya om an chen pui chungkwale na tho pui temo an mani an kol tu damdoi lama thokten an kain hania happy ria ta hi chuan natna an kaina takha chuile thein awma hei hi March ni som pariata India ommek na nia an langaya a stage thumna hi a hlau omlai tak niin natna chu ven hne lo khopin
tual chunga a try dar to thina natna kai te chuan an pudara aron pulu tu te bul hnaya ommi alo poin an kai to don tinania hei hi America din mun ni toina langa he hri veng tura an chet lai dan chu achiang mai ome a stage lina le an hnung bera chuan Hripui hian rampum adap chuak to thina ne a len tran na ramba ka Europe ram then khatte din mun chia anita ne India hian a stage top pahni pumpel tur hian rem chang anei tha a hmang tangkai zawangem ti chu a hmalak dan tura a in ngata ma se hun tha hi a in hong reilo ramdanga hridar dan ngai tuin rem chang in hon chung hi kar ni borvel bak a omlo nina langane private sector te man tangkai kan tarlan po soi ho ani to a antlin theiani chuan enfiana po kalpui thei turin mimal lep somnga pakhat vel chu phalna pek tu mania tun din hmuna chuan private damdoi in te hian he Hripui veile veilo enfiana hi an kalpui theilowa hrivei mu chua enkol tura zom ngai protocol po hril hriat lote an lo mani hei hi ti fel ranani chuan hri le turin rem chang kan in siam thating maidon niin mithiam te chuan an ngai ani kha India malak na a tuna mithiam te lungkham ber ni ta chu he hri veile veilo endik na mu mal lo le muang lutuk chu ani ta a tholeni thleng khan endik na hi mi sing khat sang khat zanga a chau an la neya rampuma mi pui tuk le ding on tel nena khai khin phei chuan ui hu mai poin endik hi an la tlem zo ko me endik na tur nei lo la chu kan ni mi alo nuai thum borvel sarkari na in chhopsa a makta duai khat borvel a cha bel le bokane avenia rin hlel zinga ramdanga zintele an hnai waya rivenia rin hlel thei tur dam lo te chau endikania a in ring hlel satlia chu endik ngot thei ani lova anat na lang chuak lo phei chu ngai thain an om tinane endik na atlema wang hian stage ni na hian kan lo om pha mai ani lo mo ti zo na om theya Dr. Gagan Deep Kang IHS TIA an director phei chuan tual chunga endik an latlem tham ema kan la in hrechiang lowane a stage thumna tual chunga dar hi kan thleng dai to in ka ring tina soi nge nge ne ma se Indian Council of Medical Research chuan tual chunga hian mi zanga te chu thliar le thleibi komlovin endik ania anat na hi kan hmulawa chu wangin stage thumna hi kan la thleng lo antia hei hi chian ture ro chuan endik hi an latlem tham ema chu wangin endik na hi warzoka kalpui atul ta ne South Korea malak na entaila anrama hri aron lan chua khan endik na hi awar theyang berin an kalpui ngala damlo te mai ba ka avei thei om te chu an endik ta ngau maya an mu chua po asangal ok ani kha ma se he malak na hian athok thalea hri hi kaya tanga ni som pali thleng langchuak lova a om theya wangin an kai ti po in hrelo te chu an mu chuak ta treu maya adar zel tur ven a ol samta ne heti lai hian US le Italy te chuan endik na hi an war hara an tur na hle thungane South Korea hian an ram mihring omza ta tanga chutin mi makta duai khata mi sangli zariat somthum pakhat borvel an endik angania India ro chuan mi makta duai khata mi pariat point pasari borvel chau kan lendik thungane South Korea hian rikai mi za an mu chua khan mi makta duai khata mi zahni somnga paruk point pathum an endik dai to a India chuan avei mi za kan mu chua hian mi makta duai nga point pakua borvel kan endik leile chau halania chu wang chuan kan din mun hi alandan mai pialam hi ani theiviau don nia ngayane muntin mun tanga endik na mun hi om thua mai se a thaber niin mithiam te chuan an soya hemiatan hian enfiana mun hi India rampuma nilai ni thleng khan somsari pahni siamani towa somli pakua siam bele tumane ma se endik tura anti apulu tu tele anbul hnaya omtemo anmani en kol tu damdoilama thokte ti lo chu midang endik lo tura thupek so son na halom chuang lova endik na bi ga hi chuan suk na ngaya kan la sule don tina aniber ome South Korea hian mi noi khatle sang ko chuang an endik to a
ni khata anen dikza thi sing khat le sang ni vel ni in kanrama en dikna zongjong ngai poin anchet na hi aturu da izo kane ania ya mihring ale thuma tamna US point sing ni le sang sari vel chau anen dika ramro puile thil ti thei ramchang kang tia tan chuan thilmoi lo takte po ani ome heti lai hian North Korea chuan hetiang ri hi kan khuwa kan revelo vei kan la om love an ti mia thungane India hian ma ala thalo tina ni lova a malak na te hi risel na lama khovel vil tu te chuan an fak viawa endik na lama atnufum hi a in siam thani chuan he hri hian rampum atuam lo na rem chang a om thaviau don ni in an soyane engpo ni se kan tarlanta kangkhan he Hripui laka invena tur thaber chu film khur ania ti turle ti lo tur chu kan thavek toina rinom chi aina le thabar na hian ra thra achua chuang lova buai chuang lovin kan ti tur khazoma ti lo tur chu ti lo mai tur ni in chu kan himna tur ber ania abak chu chunglam kuta ain ngat thui viau to ni in alangane